trong kam kan man pol na sat zinga pai le peih omzia kan sei don ani pai kan ti chuan kan thil du to lo kan the thang ania pai ani reng rengin kan du to lo kan tana tangkai to lo kan ti riral chungchang zel ani thin chome thing rei to chu kan ei du to lowa kan paya cho thing huar to chu aman tangkai na dang vok i lo tana kan da sang ani lo chuan kan pai a thom no che to te chu narum thona tana man tlak lo emo ponchia tana man tu lo emo kan ngai chuan kan pai bok kan thil eina korte chome kan siam na hnokate in chunga thil tangkai lo a hnok chitin reng chu bol hlo tin kan paya chu wang chuan pai kan ti chuan kan du to lo kan the thang soina ani ngar ani pai chidang pakhat chaw oma chu sap tongin minus ania chiarkop lama man chi ania chutiang ani lo chuan kan tana tangkai to lo te bol hlo i lo reng chu kan pai thin bol hlo pai na mun bik oma bol hlo pai motor te po oma bol hlo hi kan pei lowa kan pai ani pei ve thung hi aman na a om ve neu theya ama sabera chuan thil ti tur oma kan tia kan ti don kan ti duwa kan ti don ani chuan kan ti pei ani chuat no angaya a pei chuan an no tang a pei lo po thir lui mai tur pei ani chuan ti du ti na nia fa bazar lok te chome kan nei to lo an tin ka pei lo tin min lo chang thei peih chu ti du peih lo chu ti du lo ani chuat ka not pai lo ti lo tur bazara ka kal pai lo po ti lo tur peih man tur ani chu tiang deuh thuak chuan mani nuam ti zong ti te mani du zong tak ti te hi peih tin kan soi le boka mi in pona chuwa a in ina toma le khachiar a hra jok chuan le khachiar chu nuam ati ti nani anuam ti zong tak ati wang khan le khachiara pe tak takani kan ti thei mi then khat chu luya kal nuam ti ema an kal maya chung chuan luya kal an pe ani akal ve ngai lo chuan i pe mai a te kan ti thei an nuam ti zong tak kan ti khan a pe kan ti ni le khabu a chiar pai tak takani ti lo tur luya kal a pai tak takani po ti lo tur pai ni lawin pe ani thil siam emo thil ruam man emo thil ti engpo an puitlina an zo to chuan pe ani le boka chauka e rongan bola an bol zo to chuan ei thein an pe ti na ni man ru tu reng ilo mi in an siama a siam zo to chuan man thein a pe ti na ni thil ani na tur anga kan siam zo to chuan pe kan ti ni ye rong bol chu i pai to em ti lo tur rong bol te chu pe le pe lo a te ania pai dei chi ni lo hatiang deuh bok hi ala om le a mi hring chungchang bi kan yo me thil enge mo ti tur kan nia chutiang ti tur a pen chuak tur emo na tho tur emo kanin rin fel thlap to chuan kanin pe kan ti le a in khom turin kanan in siam jang sanga kanin siam zo ma chuan kan lein pe ri lo kanin siam so a ti tu dang om lawa bek in lam pan theya kanin rin fel thlap to khan kanin pe kan ti le ani chu in pe in pai ani lo hemi ba ka hian pe man theina dang lo om chu mi tai ma le tur chel lam hoin thil ti chungchanga ania mi aya ti rei pe le be rei du to nga mai lo emo beidong mai lo emo ati zel pe chu a pe rei kan ti lo po in a te rei pe te kan ti a mine zong anga ban san mai lo a an thil ti lai an ti trau wang ani khati khan pai le pe man na tur chu chiang thokatin rin oma a man na tur la boi tral tan chuan pai chu du to lo the thanga chau phangila a bak zong chu pe ani mai bol lo pe to su lb apona pai thin bol lo boma hemi ba ka hian an pui deuh reu dai le dei chungchanga hian dai manna tura dei manganom thina hi chu soifia ngai lo chin fel khal mai the nia mi Zoṭawng hian dei a om lova enga ma dei man lo turani dai ti zel man tur om je soi buai ngai lo in hi chu chiang hal mai